pakhat kan zawt ve che nga. Mizo tih hi eng chiah nge ni a? Mizo hi tute chiah nge kan nih? Chuanin Mizo tih hian tu tute nge a huam a, eng chen nge huam? A nih nangman tunge i intih? Mizo ka inte mahse a tam zawk hi chuan a chang chuanin ani chu Mizo a ni hleihnem, Hmar a lawm tiang zawnga hei tawng chhuah te an chin thin avang hian Mizo hi eng chiah nge kan nia, tute chiah hi nge Mizo te chu? Zawhna tha tak mai ni ka chhan reng tih chu ka van hlau em aw. Khang kha chu tawi te chhan thei a ni lo va. Aw inthlahrung suh ha ha. Ka chhanna tur i hre sa tiraw? A hre sa chuang nang. I hriat sa vang. Fiah deuh hei fiah deuh a chhanna hi ka la tawng lo a. E a a le kan chhang chhin ang aw fiah chuang lo mai thei a i pawm ang emaw umm ka thiam ang tawkin mithiam ka ni lo scholarly deuhin ka chhang dawn lo cheu nia aw historian ka ni lo va i Academician emaw khatiang mi ropui ka ni lo a, mi pakhat ve tawp ngaihdan ngaihthlakin lo ngaithla u la. Niching kha kan pi leh pu ten ram an sat zau a, min ro chun an thlah te tih te kha kan sawi ta tir u. Khami ram zau lutuk mai khan mahni ro inrelin kan pi leh pu te khan awm ta a ni. Umm, chumi hma chuan ka sawi duh chu khawvel an tute hnam mah hi tuna an nih ang nisa hi kan awm lo a ni. Pathianin hnam a siam dan hi a ropui lutuk, a ril lutuk, a rei lutuk. Hei hi ka sawi nuam tih, ka thil eng nge ka thil ngaihnawm tih a ni. A ropui zia chu khawnge Korean kan siam teh ang a tia, Korean an rawn ding tlar nghal tuar a ni lo, Pathianin hnam a siam dan hi. French kan siam teh ang a tia, French an rawn ding tlar nghal tuar a ni lo. Friends an nih theih nan khuan hun a ngai rei lutuk. Israel fate, Israel hnam hi Abrahama thlah te kan tia tiraw? Mahse Abrahama te chhung kha Israel an ni miah lo. Abrahama fa Isaka te chhung pawh Israel an ni miah lo, Jakoba te chhung pawn la ni lo. Jakoba tupa te pawh Israel an ni lo, chumi tupa leh te pawn ni lo. Israel an nih chu nakinah lo google chhin ru a rei lutuk. Hnam hi hetia lo piang tawp a ni lo, hming te hi vawi leh khat a zan khat thil thua lo piang tawp hi a ni lo a ni. Hnam a lo pian theih nan hian hun hi a duh rei lutuk, hnam hming a lo pian theih nan te hian hun hi a duh rei lutuk, thlan tui a ngai thisen te pawh luang thin kan tih kha thisen a luan a tul e a tha e kan tihna lam ah lo ngai lo ula, English ho te khu an thlah du te khu English an ni lo. An thlahtu bul hi hnam an ni nghal lo. English hnam hming pawn pu nghal lo. Keini pawh tiang tho chu kan ni. Chuan Nichina tirah kan sawi kha, ram zau lutuk mai kan pi leh pu ten an sat zau a, khami an sah zau lai khan kan pi leh pu te kha, kan thlahtu bul te kha mi hnam thlahtu bul te ang bawkin hnam an ni nghal lo a ni. Hming pawn nei nghal lo a ni. Khan an vak an vak a, sawtah sawn i awm ang u tah chuan i insawn ang u lo neih nana tha tui a tha te an tia, mi hnam thlahtute ang bawka khatia kal kual insawn. Chuta he ram hi sat zaua rorel an ni ta a ni. An thlahte hnen an rochun ram kan sawi kha maw? Tah chuan hnam dang min rawn hmutu hmasa te khan kan thlahtute chu an mi hmuh ate kha tute tak hi nge chu kan hre lo. Hmuh an nei ta e an tia Kuki an ti ta a ni. Kuki an nih chu. In pawm em? Kuki an ni. In duh leh duh loh lam a ni lo. In tunlai tawngin i thu lo best. I thu loh zia chu maw keimah ang bawka thu lo i ni. Kuki nih i duh leh duh loh lam a ni lo. He hnam chanchin hi research na khi nei la tih Mai thei. Research hi tih loh pawn hriat che ni duh mai thei. Kuki chanchin i chhiar ang. He hnam chanchin i hriat thuk duh poh leh Kuki chanchin chhiar tur i zawng nasa ang. Kuki tih i chhiar miah loh chuan i hre kim nguar ang. He hnam chanchin Kuki nih chu. Min hmutu hmasa ten Kuki min tia Kuki ni. Lehkhabu hlui zawng zawngah Kuki min ti. Mi min tih dan ringawt a nih chu. Chungte chu keimahni inti ni hleinem i ti mai thei. Khawvelan mi hian pawimawh sin. Mi vanga hming hi mamawh i ni. Khawvelah nangmahin awm la, hming hi engei nei a tulna. A nih hming hi nangmah sak emi? Mahni hming sa kan awm em? Kan awm a nih chuan. Chhan tha tawk a awm a ngai ang. Mahni hming sa kan awm ahin chuan Wales ho khu English ho in Wales an tia foreigner tihna a ni. Ka lam dik em ka hre lo Wales tih chu. Chuta tanga Wales tih lo chhuak a ni ta a ni. Mi vanga hming hi nei te kan lo ni. Mi min phuah te lo ni. Khawvelah hian tute hnam hnam emaw hi mi phuah a ni em loh pawn min an lam dan atanga lo chhuak te lo ni. Mi hian pawimawh kuki a ni. Tichuan chhak lama chhak lama kan thlahtute hmutute khan chin an ti a. Chin i nih chu i duh lo em? I thu loh zia chu maw? He hnam chanchin hi hriat i duh phawt chuan chin chanchin i chhiar ang. Doctor Vumsawna'n engtin nge a sawi i ti anga chin i zawng i zawng ang. Professor Laldena'n engtin nge ti i ti anga historian ropui pahnin nia. I zawng i zawng ang. Chu miten chin an sawi dan vawi khat pawh chhiar lo a kum 25 tlin hi tum suh aw. Duh bik miah lo tur. Professor Laldena'n Professor Vumsawna'n he hnam hi engtin nge min lo sawi, chin hi engtin nge sawi tih chhiar miah lo a kum 25 tlin chu duh bik miah lo tur. I sense of pride khan phal miah suh che. Kum 30 tlin phei chu tum miah lo tur. Chhiar tum ve ngei ngei tur ngaihnawm ti lo chung chung pawn chin i nih chu. Tichuan min rawn hmu leh a midang min hmu tu leh tute khan helai tuna Mizoram state enga hmang ho awmna mite min hmu nih ka ring tute tak ngen hmuh chu ka hre lo. Lusei ho, Lusei Lalram, Sailo Lalrama mite kha min rawn hmu ta a ni. Sailo Lalramah chuan Lusei ho an awm ta. An lam thiam.